Umm e hei Zopui channel atangin ih in lo that hnem pui dawn nge ka hre lova damdawi tha mang kheng kan ti dawn mi keini keini veng lam ina kan sawi dan kha maw tha em em mai ih damdawi tha tual lawt a ni aw tha tual lawt ih kan hmu a ih Kaw tha lo damdawi, hei damdawi pathum rawn chhawp chhuah sak cheu kan tum a, chu chu i kaw tha lo damdawi i pa leh i u lal chung nunga mi kha khami an hmuh chhuah a kha engtin nge an lo hmuh chhoh dan leh engtin nge he damdawi hi in lo hman tangkai dan a kha min han hrilh lah. A hei Pu Thangmawia a ni a nih hi. Han sawi Vak chi chu ni lo na a, amaherawh chu sawi loh theih chu ni lo a, khatia min rawn zawh tak ah chuanin miten an hmuh chhuahna tak chu kan sawi thei lo vang a. Samthangina an hmuh chhuah dan bera chu ka pa Zamliana leh U Lalchungnunga kha mite pa fa khanin an hmuh chhuah deuh ber a nia. A hmu chhuaktu kawthalo damdawi dik tak a ni e tih tu kha chu han keini sawi theih chi pawh a ni tawh lo maw? Kha kha Anni pahnih khan an rawn hria. Anni pahnih khanin aw zingah thlasik lai khanin nilum an ai a, U Lalchungnunga te Lukapuia an zing nilum ai khanin U Lalchungnunga te arpa Kawtha lo thla tliak emaw ti mai tur kha a lo kal hnuang hnuang a, kha kha a thi mai tura an ngaih kha a ka pa khanin e kawtha lo damdawi kan inah pawh khian khi kan phun nun reng khi peng an ti a, an pawt sawm sawk sawk a an pe a tichuan Archiar ah khan an khung ta a, a tlem a tlai lam deuh hlek kha a nia. A tukah chuanin zingah chuanin a rawn khuang leh ta ul ul mai a, a huai ber kha ni sia chhuak ngai vengah chuan maw a rawn khuang leh ta ul ul mai a, a dam ta hmak sia. E, a va han tha em ve, he kaw tha lo damdawi an tih hi a lo tha nih hi an ti a, chu chu mihringin i an kaw that loh te an ei ta, an ngeih ta em em mai a, tun thleng hianin i kaw tha lo damdawi tih hi a hming pu in an awm a, chu chu Samthak atang khanin khitah i Champhaiah Kan la phei ta maw? A kau kha. Tichuan keinin kan phun nunga kan ei hlum a ni. Chumi a pi i a zar lo phun nung leh tu Pu Nun Enga khanin a lo phun nung a. A nu kha kum 85 a nih khanin damdawiinah Champhai Civil Hospital-ah kaw tha lo vangin a lut a maw? Mahse, thianpa nunah khan kan dam chiang thei lo a tia chuanin an kum te upa tawh bawk a, zawi muangin inah in enkawl ila a tia. Chuanin he kawtha lo damdawi hi a fapa chuan a pe ta a ni. Chuan a dam ta hmak mai sia. Khat atang khanin Champhaiah chuan a lar leh ta lutuk a, anmahni ta pawh chu ih an pawt hlum deuh vek mai a, hnah kha nei thei ta lo a ni. Ih a unaunu, a u fa Lalhmingi te ho khanin Khami zar lo tla an lo phun a kha, kha kha an han ring leh chhawng ta a ni. A hnah pawh hi nei mumal hman lo, kaw tha lo awm lai chuanin. Chu chu a nia, a mak em em a, hetiang ang damdawi mai mai hi Pathian hianin kan tan hianin damdawi tura khawvela lo siam hi A hmu fuh tute tan chuanin damdawi tha tak mai hi a lo ni a, chu chu alawm Pathian hianin khawvela a siam hianin Damdawi, mihringte tana damdawi tel lo chuanin ih khawvel hi a siam vak hi rinawm lo a. Chuvang chuanin kan tana damdawi tha awlsam deuh mai si hi hetiang ang kan han hmu chhuak te hi mite hianin an lo ngeih takin kawtha lo te ho ten an lo ngeih takin ih an lo hriat ve tan hian ih han tlang zar ila tih kha ka rilru hian a awm hrim hrim a ni. Tunah khan kan ei chiah a, Nim hnah kha vak lo lampang deuh hi a pawl a maw? A ei pawh nuam khawp mai a. A, a kha vak si lo. Aw. A, ka sawi thiam lo, a, a rim leh a hemi a khak dan hi maw? Hei hi chu a midang pawhin an lo hriat ve tan a, dampui te an lo awm tak hlauh in tin an ei chuan an dampui ngei ngeiin ka ring tlat. Hei hi mihring tan pawh kaw tha lo damdawi bera Samthang atanga an hman kan lak phei a ni a. Pi Chhingpui kum 75 pawhin damdawiin a kaw tha lo tawp thei lo a, a rawn chhuah pawhin hemi a ei atanga a dam hmak na avanga hei hi kan rawn chhuan em em a ni a. A hnah hnuai lam khan han ti lang teh. Hei hi a lo hre ve, a lo dampui ten an awm takin tiin kan rawn tlang zarh ve tawp mai a ni. Pathianin damdawi te hi chi hrang hrang hianin khawvelah hian a lo dah a, mak kan ti a, keini pawn mak kan ti tawp a ni. Ale, aw, hei hi kawthalo damdawi bikah chuan kan duh tawk anga a dangah han lut chho leh dawn ta ila. I tonsil damdawi hi kan han tlang zar leng e. He tonsil damdawi in lo hmuh chhuah dan leh in hman tangkai dan kha min han hrilh leh lo law la. A, hemi tonsil damdawi an tih champhai chuan in pawh rual kan ti mai a, mahse pawh rual hi a ni a hming tak tak hi a ni eng emaw kan hre lo a, tonsil damdawi hi kan tia then in pawh rual an ti a, bul sak deuh mai hi a ni a, hei hi a kha em em mai a, a kha han tih ah pawh hianin I han sawi dan turah chuanin i a Mizo tawng chuan sawi a kha aima uluk deuh chu a kha uluk tiang vel a ni. A khak dan hi maw? A bet tlat a ni. Aw, han lem ila dangbawnah hian lem zawh tawh hnu hian a kha dawn chauh mai a, hemi a taka han tih chuan maw? I a hnah pali hi thial bai bai ta la tichuan lem ta la i Nangma dinhmunah khan hemi i thin hnun bawr vela maw khanin i tih deuh nguina hi awm a ni. He damdawi hi chak lutuk a maw a hnah hi. Chu chu keini siam dan thinah chuan tihian tam deuh hi kan deng sawm a, chuanin kan filter ta. Tichuanin kan ngam tawk ang khan kan in ta a ni. Amaherawh chu i tonsilna hei han uak an uak mu thei lo ho chuanin an thial bawrh bawrh a, a nih loh pawhin khami kha deuh kha an inlem luih tir a. Tichuanin damdawi tha deuh mai kha a lo nia. Kei phei chuanin A ka dampui chiang khawp a, hmanah kan tlangval lai, a kan tleirawl lai han ti ta ila, khatah khan ka tonsilna lutuk kha hei ka bengah te hianin a hnai la maw? A vung chhuak a, hei I lo tuarna bik tak hle nih chu. Doctor Siampara sipisialist khu, khumi khu A ka in entir tawh hnuah khanin a chhuak leh a, khatah khanin hemi damdawi hi Champhai ka hawn chhoh hnu ah khanin Muani nu khatin tonsilna damdawi saw va ei rawh min ti a, ka ei a, khat atang khan a reh hmak mai a. I tawrh nat vei nen maw? Aw, ka tawrh nat nen khan tun thleng hianin Ka tonsilna a buaipui tur hi ka la nei lo. An chhuah deuh dawn pawhin keimahniin kan kawl avang khanin hnah khat te emaw hi kan thial bawrh bawrh a tichuan ka lem mai a, tichuan kan reh ve leh nghal zel mai a. Chu chu. Midang ho hianin tonsilna damdawi an tih hian an rawn pan huai huai a, ngeih lo, ka ngeih lo tih awm pawh an sawi pawh ka la hre lo a, keimah chuan maw a kha a naupangte han eitir atan chuanin thil Ti lui an ngai. A khak dan chu a kha lungrun a ni mai. Damdawi lem har tak zing ami chu a ni ve reng reng nih chu. A tak deuh phei chuanin hei a thang ti tih deuh hi tel a maw? Chu chu i keimahni ah chuan puitling chinah chuan khami kan ngam tawk ang kha nikhatah vawi thum han ei la kan tawnsilna damdawi A kan tonsil heng lai mi zawng zawng kha ni hnih khatah chuan a reh vek mai a ni. Keimah ang kha in nih ve kha ka beisei a, tin bakah a that leh em em a ka hriat chu maw? Tikhan ka deng sawm sawk sawk a, helaiah hian ih ka beng bulah hian khawihli fahrah kha a awm a, mi kha tur deuh ut ut a, Chuan ka deng sawm sawk sawk a, Lapua khanin ka zuk chiah ta a ni, tui tlem te kha ka far a maw? Ka ka den sawm kha. Chuanin tihian ka han dep a, tah hian ka dep ta a, a mi tur kha a reh vek. Chu a chhung lam ni loin a pawn lam atang pawn a thawk tih a nih chu. Aw, a pawn a heti hei hetin ka zuk Lapua khan ka dep a tihian ka chiah ta a maw? A mi tur kha reh vek mai a, khang atang khanin a kan fate ho khupna a tur deuh ah te chuan kan deh sak nawk nawk a reh ve zel mai a. Tinreng damdawi hmang a nih deuh ber chu. Hemi damdawi hi a lo hmang ve sela an ngaih takin a kan ti a ni. Pathian hianin damdawi min pek te hi a hmang thiam leh a hmu chhuak tu te hi mi van nei chu kan ni mai dawnin ka hria. Chuvang chuanin a nang pawh i thian tho zingah te pawh lo vawrh darh ve ta che. He hei kan video entu an nih chuanin A darh dawn a ni mai. Aw. Ek hei. Aw, kha kha i lo, hei hi i lo hman tangkai ngei kan duh a. Kha tunah khan in thial chin a, a kha bawk em? Purun. Ve khawp mai hei. Pa ka engmaw chang chuan hnah li vel, hnah nga vel ka la a, ka hmam hmiah hmiah mai ka chu thil kha ka ei ngun lutuk ti chuan ka ngaih pawh. A nih chu. Hei Pu Ruma pawh hian a lo ngaih a, a tha e. Chuanin kan damdawi thul khung pakhatah kan chhunzawm leh dawn a ni. Umm. Hei mi chuanin rinna chu i i rinna chu i dampui e ti a nia. I rin lohna kha i dampui nge i rin ve tho nge ni ka hre lova i Hei hi vate sawi. Ka rin loh thiante hmai zahna kha ka dampui a ni mai. E aw, hei hi kan sawi dawn tlat. Aw, chhete main ka ring lo a maw? Aw. Engtinge i rin loh ve tawp dan chu khalai thawnthu kha han sawi chho la. E, khalai thawnthu kha maw? Aw. Samthang upa Bial Rova, an Orden upa sawnin. Aw. Min rawn thawn tawp mai a, hei hi BP sang damdawi a rawn ti a. A rawn thawn lai khanin kha March thla chho bawr vel niin ka hria. A hnah te lah kha uai sia Samthang atanga tum tel a rawn kal tawh kha chu a khu nen khan tun hma kawng tha ang kha ni si lo maw? Hei kum 15 vel a ni tawh a nia. Khatiang bawr vel kha a nia. Min rawn thawn kha ka ring lo lutuk kha ka en a ka nui ringawt a chuan ka zawt ta alawm tin ka zawt a Pu Ro i damdawi min thawn hi ka lo ei anga mahse ka ring lem lo a nangmah zah vangin ka lo ei anga mahse I tiang chiah chuan ka ei ang ka tiang. Chuan chu min rawn thawnna kha a khatiang ang motor leh khatiang a. Kha hun lai kha chuanin motor te kha vang a. Aw, a khu ropui sia. A rawn, a khu khan a rawn bawh a, an rawn tum tel dan te chu thingtlang atanga hetiang ang hnah a rawn tum tel te chu maw a mawi hnai lutuk lem lo va. Chu chu kan en khan ka ring lo lutuk a, ka dam pui pui ka ring lo e a hetiang ka tia. Kan nu hnenah phei chuan a siam lo mai teh, mahse han Upa van lo ro tho, kan awr zen upa tho an zo awm ang reng sia, min a tha an tih chu siam ang a tia, chuan kan siam ta lo ang le. Chumi kan siam hma chuanin i upa van lo ro chu Ka va phone a maw? Hei hi khawi atanga i han hmuh chhuah nge ni re re, a rinawm loh cher chur sia ka ti. Mahse a ni a ni khanin e khai kan Roman upa kan upa ang pui aniang chu mi hausa deuh a nia VL Bela Aizawl Electric Veng Kha mi khanin a dampui thu kha a rawn sawi a. Keini te chuanin khawvel thil tak pawhin i khawvel damdawi te chu kan lei thei. Mahse, khatiang zawng zawngah khan i ka BP sang hi a dam lo va. Mahse, he vate sawi avang hianin a man tlawm te si Thingkunga lo chawr mai mai kha ka dampui tlat mai a, chu chu lo inhrilh dar rawh min rawn ti si a, an ni upa leh upa han inchah te kha chu maw i eng emaw tak kha an inngaisang tawn a ni veng chu upa te ho hi maw an inti upa khawp a, khatiang ang bawr velah khanin a rawn sawi ta e chuti anih chuan han Ti chhin a nge kan tia. Mai an tel tia ang hi kan han mal a a zik no te ho te nen tichuan kan han deng sawm a chuan bottle li nga bottle li bawr velah te kan han chhuah a chu chu ahh a ni khatah no hnih in hi tawk viau mai. Chu chu ka indan tlangpui thin chu nia. Ka ei a um thum ka ei a ni. Tin, a damdawi ei dan tur kha ti hian a rawn sawi leh ta a ni. Hei hi maw? Ni thum nia i ei hmain i BP kha i teh ang a. Tichuanin i ngeih dawn a nih chuan a ni thum nia Nangmah kha i zang ang. Mahse i BP kha chu a la ngai reng ang a ti a. A ti ang thlap khanin ka ti a, ka BP kha kan ti a, a kei kha chu BP sang na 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 kha chu a ni thum ni khan ka zang deuh ta hui mai a ni. Mahse ka BP kha chu a la ngai reng. A sawi ang chiah khan. Aw a sawi ang chiah khan. Chuanin Kar khat hnuah khanin ka BP kha a normal ta vek mai a ni. Chu chu engvang nge kha kan tia kan zawh leh khanin khami a sanga kha a rualin a hniam rual khanin a sang kha tikhan a pawt thla hret hret a, a hniam khan a lo nghak ni tur a ni. A niang chu ka ti mai a, keima heta ka awm dan atang khan maw khang velah khanin I a hniam nen khan ti khanin kar khat hnu khanin a in balance ta vek mai a. Kha kha a mak lutuk tun thleng hian BP sang pawh ka nei tawh lem lo a mahse a vawksa ei thei lo hi kan hlauh deuh ber hi a ni deuh bawk a. Kan lo inven fimkhur na nge ni kum 15 chu ni tawh ang hei. Kum 15, 16 na vel a ni ta. Chu chu. Harsat buaina ka la nei miah lo. Chuanin khami i ei lai khanin i BP number kha i i la hre thei em? A. A sang viau em? Chutiang ngui nghulh khawpa i lo awm reh reh chu. A sang lampang hi 90 bawr vel ning ka hria hemi i a hniam tur chu a sang kan ti maw? A dang kha chu sawmruk, 160 te 90 te kha a ni ta maw? 60 leh 90 ang velin a kal tlangpui a. Aw, a hma khanin BP sang avangin damdawiinah I lo ka lut awm tawh a. reng tawh a, aw. Eh, chuvanga Ka ngaihtuah hnar em em a che. thi hrep a. Eh, a Aw, nih tak chu. khami avanga min lo ngaihtuahna kha A lo niang chu mawle, orden deuh ho chu a tlem hian lo inti Pathian thu ve deuh te pawh a lo ni mai thei maw thian te nia. A rin loh, i rin loh a khai dampui sia, hei vate sawi hi a tunlaiah chuanin parasite te an tia i. Thingkung dang ringa nung chi a nia. Hei hi vate sawi chi tho chu a nia. Hei hi vate sawi te tih a nia. Hei hi hei a te khawp mai a. Chuan hei pawh hi vate sawi tho a nia. Hei hi hei hi chuan duka sawi ngho a nia. Hei hi vate sawi ih a te sawi te tho a nia. Chuan i dampui tak ber kha Thlik thli ek bawm tawh kha. Aw thlik thli ek bawm hei te reuh te te kan naupan lai a aw tek tek kan tih mai kha tek kha kha ang ho in a tan hei aia hnah chhah a sin te kha nia a sin te bial lek lek hnah chhah tip tep te kha ni ta aw tuna ka rawn tih lan ang kha a nia chu chu hei hetiang ang hei nen hi chuan a hnah chu in ang tho a mahse hei chu hnah hi lian Deuh hlek a, ih a heng te pawh hi a that tho chu ka ring a maw that chu. Amaherawh chu ka keini dampui ve tak kha chu chu hemi ang te hnah hnah te reuh te chhah deuh tip tep te ang hi a ni mai a. A ho ang reng lutuk a, mi te chuanin a puan hmawr chauh pawh dek ila ka dam ang an tia An rinna kha chhah khawp a, kei chu ka rinna hi chhah lo khawp a, ka rin lohna ah ka dam pui ta. Chuan ih Pathian thu nen chuan mil lo a nia Pu Chhan aw. Mi chuan an rin avangin thil te an ti a, an dam pui a, kei chu ka rin loh lutuk avang khanin ring lo chung chunga ei ka nia ka dam pui tlat mai a maw. Chuvangin Pathian thu nen hian kalh deuh mai awm ang aw te kha ti rum rum mawle. Awle, hei kan thei ang tawkin kan han ruahman a, hei te pawh hi vawiinah Samthang atanga ka hawn phei ania, Pu Roa kha ka ka be hman si lo a, hei hi niang a kha ka tia ka rawn hawn phei a, mahse a lo ni chiah lo deuh a. Hei hi ka dampui tak a nia, a hnah te pawh hi a chhah deuh tep mai a, a hnah hi a chhah em em mai a, a dang aiin chuvang chuan kan khawi nung dawn ka tia mahse hei a eng tak ang maw a nung thei ang emaw. Nung thei turah a ngai ila, hei hi nakinah an chawr chhah deuh phei chuan a hnai chhah tawlh tawlh mai leh nghal a, hei hi ka dampui tak chu a ni a. Aw tuna kan rawn tih lan kha a lo ni ta, he damdawi pathum kan rawn tih lan tak zawng zawng kha i pangtil ngaihzawng a inchen lo va, I kan rin loh pawh kan dampui a, kan rin pawh kan dampui bawk a, kan khawvel hi chu mak khawp a. Chuan hemi kan sawi leh duh chu he tuna kan rawn tih lan a hnuhnung ber te heng tiang i vate sawi chi reng reng hi a kung a zir hianin A power kha a danglam ve thei ang em aw tih ngaihdan chu ka nei. Aaa mi nunna ringa. Aw mi nunna ringa nung kha a nia maw? Kha mi a zuk nunna thingkung a zir khanin ngaihzawng te pawh a awm mai thei a. Kha tak kha chu eng kung atanga an rawn lak nge kha i hre lova. Aw chu chu. Khatiang sawi pangngai kha Khiang kung a tam duh bik lo. Aw hei hi khiang kung a tam bik a. Thli kha chu hei hlai thil thing changah khan a awm deuh tlangpui hret a ni. Aw a tha e. Aw chu chu kan rawn chhawp chhuah theih cheu a nia. A ngaw rawh aw. Aw. I Pathian thu atanga rinna han tih ah khanin keini chuan kan rin loh kan dampui a. Mi tam tak chuanin an rin nan dampui a, kei chu ka ring lo em a, mahse thiante hmai zah avangin awr de dupa hmai zah avangin chu ka dam deuh chun deuh ve a, tin leh hei rin i pakhat damdawi rin em em ka nei maw? Ka rin em em chu sih i sih hi sazuk ten an han tlan a, a full moon zanah te an han in a, a full moon atanga ni hnihna zanah te an in a, kha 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 damdawi lei atanga ni leh thlaina an han inhip tawn a, ransa tena damdawia an hman kha, kha kha. A mi thiam zawk chuanin kha mi an inzan a mi te kha han la chhuak sela damdawiah hian a hman tlak in ka ring tlat mai ve thung a maw kha pawh kha. Kha kha a hmui an tia maw? A rim te kha a hmui danglam te an tia, thenkhat chuan al deuh sik a pangngai aiin an tia chu chu Thil mak tak chu ni ve reh reh a hei hi chu. Kha khang te kha mi thiam zawk, science la ho thiam zawk chuanin khami an inzana tui te kha va la ta sela, han test sela, mihring tan hian thatna eng emaw hi a awm hi rinna hi ka nei ve tlat mai a, i ring ve lo maw Uru? Ka chu ka ring ve deuh tho mai. Aw, a mak a chin, a chhan chu an tui hal vanga kha a sih kha va dawt an ni lo. Hetah luipui an rawn hleuh kai a, hetah kawng sir chep em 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 a mi kha an rawn dawt ta a nia. Aw, a hun bi. Tuihal vanga kha sih kha va dawt an ni tlat lo mai a. Chu chu a kan science thiam ho hianin khami zan a mi te kha a tui kha va la chhuak sela Experiment han nei ta sela tih te kha ka rilru ah chuan a awm a, a chung mai mai te chuan tlem a lo ram vak thin chuan ka rilru ah hian a awm thin a, chung te chuan ngaihtuah ve maw te ka ti a, thil ho tak tak hi ti hian ka ngaihtuah ka ngaihtuah a. A taka kan practice kan dampui kawthalo damdawi, tonsil damdawi Thisen sang damdawi hi in lo hman tangkai ve ngei kan duh a, kan suang tuahna anga lo suang tuah ve i ramhnuai sih tui danglam kha lo ti ve ulangin i ring tlat a, i kal thei tawh bawk si lova ramva chal tak tak, ramhnuai pilril tak taka lut ho tanah khanin Pu Thangmawia beisei kha Lo zir ve teh u tih kha kan kharna ni mai sela tha nge a? A ṭin khatin rawn hawn sela science lampangah experiment neih tir sela kha ka duh khawp mai. Ale ale, kan lawm e.